Bualpui lamin neihna ah awmte te lo kal hlauh mai a, zawlnei awmte an ti ringawt a, zawlnei inti der si lo tawh a, mi hian zawlnei zawlnei te an lo tia, mahse ani chuan zawlnei inti lo a, mahse Pathian ina kan ram awm dan tur te tam tak a hmuh tir thin kha a ni a, keini pawn hei kan ngaihlu a, puini hian awmte a rawn lang hlauh mai, aw Puia Tochhawng a nia. Tuna video tu saw lo subscribe ula, hei hi Puia Tochhawng a ni bawk a, chu lo subscribe ula, e. An channel hi a la hmuhnawm dawn chauh ni. Aw, awmte pawn i thu tam tak a la rawn sawi dawn ni. Vawinia hian hei amah nen kan han inhmu hlauh mai a, Bualpuiah. Umm, ropui khawp mai. Awmte hian aw hun hi hmang nasa tawh a tawh awmte. Umm. Bakah. Lung a ti leng tawh. Lung a ti leng lutuk hei. Ka nu vel i min boral san a, buaipui hi han kal pawh hian a hrehawm ngawih ngawih mai a ni. A kim lo ruai tawh mai a ni. Chu chiah a ni leh maw awm teng a ti nge? Tunlai hian i rawn reh em em na chhan hi min han hrilh teh. E, aah Lalpan tih tur min pek te a chang chuan a awm a, a chang chuanin chawlhna te min pe ve bawk a, min pe reng bik lo va. Aah tunah hianin Tih tur subject pakhat hma bak Zoram boruak chungchang thil khawih tur kan la nei a, chu chu kan la nghak a. Chumi boruak lo kha chu hei khami boruak hun a rawn inhawn hma loh kha chuan thil dang ka khawih thei hrih lo a, ka la in ka la che chhuak thei lo a ni. Lalpan ti tura min pek chu ka lo nghak phawt thin ni. Aw, huaisen takin a ti thin a tiraw, hlau leh khur chung pawn Pathianin ti tura a tih hi chu e, awma hi chuan a tlan chhiat san ve ngai lo reng reng a, chu chu missionary pa pawhin min rawn hrilh a. Awmtea huaisen a tih thu leh a kal dan kawng te hi mi tam takin an hriat thiam pui lova, kei chu thlarauin ka hmu vek si a rawn ti che maw, ropui ka ti a, aw mi tam tak chuanin eng nge Pathianin chakna min pe maw, min tanpui ve a, ka tih pheih phak bak piah lam pawh hi Pathian hi ka chungah hian a lo chuang thin a, a ropui ka ti thei ve lutuk keimah tawn chinah pawh hian maw. Chu chu lawm. Mite hian min sawiselin min bei in min ti nasa mahsela Lalpan min chhanhim a min hliah khuh. Hei hi hei hi samlu khai lama ka nu min chhar tu ni hi min chhar tu ka nu khu mi nia aw Zorama Pathianin min hruai a miten min lo hre ve a chumi ka lo pian na tur atana ka nu chhul atang min chhar chhuak tu ropui aw mai hi chu e huaisen tak hi ni ringawt mai aw tunah hian awmte u lo lang ve rawh se mahriati aw an ni hi chu e aw unau hi chu chiah ma chuan an in ngai zawng maw te ka ti thin alawm a an awm dan hi maw aw kawr rawh kawr Hei chamdur lama kan nau aw chamdur kan rawngbawlna nula fel lutuk a ni hi aw kan unau nu kan nau a ni chuan kan han leng kual anga tiraw awmte ho in han leng kual ang u aw tuna in bualpui vi pastor an ti dawn pastor ti mai ang pawl chhuak pastor pastor zau pastor in ah kan kal dawn a ni Pawl chhunga mi pawh pawl pawh ah pawl chhunga mi leh pawl chhunga mi lo pawh engkim aw leng vek chu mi te inah chuan kan kal dawn ni kohhran huang chhunga awm te pawl chhuak te pawh engkim dawng sawng thei a ni a pu Mawite te inah awm te ho in kan han leng ange. Pu Mawite te inah hianin ahh thlarau subject nasa tak mai awm te pawn a khawih tawh thin a ni chuan hei hei hi Pu Makimi nia Pu Mawite nupui huap zau huap zau pastor nupui aw huap zau pastor nupui hei khu awm te an teh khu khu la khu khu kha ka tu maw awm te kan huap zau ber pastor chu ni maw hualpui viau kan huap zau aw huap zau pastor kima chan chang ani hi aw pawl chhung ami te pawl aw chung zawng zawng pawh aw hriat lo te nen lam zawng pawh pastor ani hi pastor Pu Mawite te aw Pu Mawite te inchhungah hianin ih thlarau lam subject nasa takin an khawih tawh thin a hei hi Pu Rozama a ni a umm ani pawh hi pawl chhuak pa a nih hi helai numa nuni te lunglei lam atangin aw hei numa nuni te chuan hei mami Thenzawl atangin aw awm teh a. Te nen kan rawn kal thla a hei. Hemi te ho hi hei hi Thenzawl lama ka unau nu thlarau lama ka unau nu Thenzawl lama ka chhungkua hei Rukimi Bualpui pi lama kan kan nu ka nia ka nupui lam ni lovin thlarau lam nu hei hi Lunglei lama kan nu te an ni tawng a ni hei hi Pazama Bualpui vi ani phei chu YouTube ah pawh rawn kawm tawh a. Hei Samlukhaia Kan pa. Vawiin hianin ka zel tanpui leh ka flag halpui leh India India i a ni lo Indo Idol ka halpui kan nau kan zel tanpui van a nupui a nei a a nupui lah Samlukhai khawmi a nia tichuanin hei hun kan hmanga thuthlung mi te ho Huapzau pastor kan ti Mawi te te inah kan awmkawm luih luih hei hi Aw hei hi Pazama Bualpui vi a thuthlungpui pa Bualpui vi a engtin nge kan han sawi ang thuthlung a luh tan tirh dawn pawh a hmun danga tanga pem a awm chung ngawt khawp a thuthlung hmun alh tu a chan chang a ni. Hei hi nu hmun i Bualpui vi lama nu a kan neih thlarau lama engkim a min back up tu a ni hlu em em a nih hi. Hei hi chhipphir lam kan hu a ni. Ate hi a ni a, India flag kan hal lai khan Lunglei Lunglei veng lai ah kawnah traffic point ah kan hal laiin tunge kan nih hi pawh la hre tha thum lo. Ral atangin min lo hmu a, lo hal a ni tuar tuar a ni. Video kha YouTube velah a awm mai thei a, an en let chuan video Kan hal lai lo khan a nui tuar tuar kha a ni tin lo ka dawn ni. Keimah pawh kha min man ve tep a si. A man ve tep, a in lam daih ve maw tia maw. Amen ka lo tia. Tia man nangmah pawh an man ve lo chauh che ni chu. Helai sir ber hi Mahriati nia awmte u ni a, Numa nuni lunglei awmte a, Numa Uma Kimi ahh hei Pu Mawitea te an nupa an nia. Aw. Nia. Lunglei zel kan tan lai tih khanin keimahni avanga thana an koh ve rap rap a nia. Khati lai min mantu SP in SP in Lunglei Luangmualah nupa An inthen phah an pawl chhuak a, ih an inthen phah nghe nghe tia ih nasa taka min mawh chhiat a, a darh lai a, a sawi te kha an nia. Tun thleng an inthen lo. Nia, inthen na kan hre chiang em tiraw? Dawt kha nasa lutuk a, an pa hi lo chhuak deuh lo kha a lo lang lo va nia, ka rawn sawi lang leh anih chu. Hemi te hi hei awmtea Aaa engkim a support tu te an ni a, dinhmun chhiat ber lai leh sawi chhiat a awm lai pawh a lo dinpui chang chang tu te an nih hi an hlu nia. Pathian in min han inhmuh khawm tir leh thin a aw, an hmel te pawh i tha nia kan ti nge vawiin chu nuam khawp mai. Pathian in hun tha min pe a, inhmu ngai tawh loh te khan inhmu khawm a. Eee Mamuana. Aw flag halpui a flag halpui aw flag halpui kha ania zel tanpui umm zel tan lampang te pawh kan la sawi dawn deuh aw awle vawiin chu bualpui tlangah khan han kal a bualpui tlangah hianin thuthlung fa tam tak te an awm a zawl nei awm te an tih thin pawh kha bualpui hmunah hian a nung chunga inphum an tih kha a ni a chu chu an inphumna hmun kha tunah hian bualpui kan kal a kan va en dawn a ni. Zawlnei awmte a ti a, Zoramin kan hriat lar awmte a Samlukhai khua kha ih a nung chunga inphum tih a lar vak tum khan Samlukhaiah a ni a, Samlukhaiah a inphum an tih kha a ni a. Kha kha chuanin a nung chung lovin ih zia entir nanin an inphum tak tak lo a ni. Tunah erawh chuan a tak taka a nung chunga kuang chhunga dah chunga an inphumna hmun ngei Bualpui Vitlang hei hi. Helai hmun. An thlan anga an leihna, an leih khuarna hmun kha a ni a. Tichuanin a kuanga hi tah kuang chhungah a mu a amah kha. An vur tak tak em? Aw vur tak tak mi lo mithi ang khan maw? Chutah chuan amah pawh kha mithi ang tak takin a thawk a chawl. Tichuan Pathianin mahse khami chhung khan amah ah tikhan ama hnen atang khan kha chu a chanchin a la hriat turah ngai ila. Khatiang khan Pathianin a tak taka a nung chung ngei a inphum tirna hmun kha Bualpui Vitlangah hian a lo awm a ni. Aw helai hmun hi ni ta chuan khami a kuanga kha ih a kuanga kha ih mnf flag leh. I mnf an tlat. Aw mnf an phum tum a, mnf flag an vui liam tum a, khami a an phum tak a kha kuang a kha chu ni a, a takin hmuh tur a awm tawh lo a an phum tawh a. Aw kuang an zawn kha tiraw mnf an tla dawn tih kha. Khami leh aw I kohhran pawl ram maw khami i sawtah sap thuthlung zentel thuthlung a vui liam a kuang an phum bo tak a kha nia. Chu chu Samlukhai tlangah phum in a awm kha kha chu maw a kuang a kha chu. Aw a kuang kha chu in phum a tah hi chuan awmtea chu kuang chhungah awm in kuang chhungah awm ngei a aw phum in a awm tah hian chuan tah hian in hun serh angin vuina hun program te kha a hmunah hian hman ngei a ni. Sawichhiatna nasa tak Zoramah a thlen kha maw aw chu chu vawinia hian hei ih awmtea u Mahriati ti ho te nen chumi hmun chu kan zu fang leh a nih hi. Amah awmtea awmtea hnen atangin aw. Aw a chanchin kim chang zawk. Ngaihthlak tur a awm ang. Umm Awmtea Awmtea hei Samlukhai Awmtea kan tih thin kha then chuan zawl nei te an tia chuan hei Bualpui vi a a nung chunga an inphumna hmun kha kan zu en a chuan Awmtea hianin khami chanchin vel kha min han hrilh chiang thei em le khami inphumna boruak vel kha aw. Engti kum nge? Sangni sawm Sangni sawm pariat sawm pakua tih bawr vek kha nia nga aw tikhan light deuh hlekin aw kulmuk deuh lovin nia kulmuk a ngai lo i kha khanin englo khami kan inphumna awmzia tak kha chu i sakhaw ram Kha a ni ta daih mai nih chu. I hmanni deuhvah khanin a rei tawh a kha pilawh rain vaili sap kan vui liam tak. Khami ang deuh ki kha a ni deuh va. I khati laiin Presbyterian ah khan ka la awm tho va. I tichuanin in ramah hianin i zentelna sap sakhua sapina missionary ina an hrin te Khatiang ram kha Lalpan anmahni ah hianin heng sap sap khuana fahrin te ah hian ram damna tluantling a awm tawh lo tih hi min hmuh tir a ni. Kan sawi zau lawk anga thingkah ah speaker ka nih lai khanin i thingkah Lairam Isua Krista Baptist Kohhran ah rawngbawlna kan nei a, i secretary inah ka thleng a. Chutih lai chuanin room a kawm laiin thlarauin min khawi ka tlu tawp mai a nih chu. Chutah chuanin secretary te khan rawn tlan lut a, chutah chuanin zel ang deuh hian ka awm a, engmah hre si lo khan thil ka lo sawi chhuak a, i pawn lamah ka harh fim lo nih chu, mahse ravin ravin thil hmuh ka nei a ni, chu chu ka lo tawng chhuak a nih chu. Tichuanin ka thil hmuhna ah chuanin i tlang leh tlang inkar atang hianin meichher Hei hei ka ka teh khin lawk anga ei vawiin nia vala te ka zel tanpui te inneihna a bualpui via kan kal a ih hei palai ah pamawi te te an makpa u biaka te nen palai kan pathumin kan tang a makpa puan min pe a palai puan thin a maw hei kan hmang lawk anga tichuanin Chu ka thil hmuhah chuanin tlang leh tlang inkarah hian mi pasarih an lo chhuak hi ka hmu ni. Meichher hi an chungah hian thian van lam keng hian an keng vak mai hi ka hmu a, a alh hluah hluah mai nih chu. Chutah chuan an rawn kal zel a, an rawn kal zel a, an meichher an rawn kal thui tawlh tawlh a, an meichher ken sang taka dah kha a tla thla tawlh tawlh a, an dah hniam tawlh tawlh mai nih chu. A tawpah phei chuan khang mi pasarih khanin A kawt laiah hianin an thu khawm a, khua kha rawn thim tulh tulh mai nih chu. Chutah chuan a thim tulh tulh a, ken san ngai tawlh tawlh ni si kha, a thim tulh tulh a, an dah hniam tawlh tawlh ta mai sia, a tawpah phei chuan keng talvin an hung ta a ni. Chuta Lalpana min pek a mi hmuh tir zenah chuanin tlang leh tlang inkara mi pasarih an rawn lan hma saw inram Kristianna a rawn luh hma a ni, min rawn ti ni. Tichuanin sawng tlang leh tlang inkar atang sawnin Kristianna a rawn lut a, In ram mi pasarih te khan kohhran pasarih a entir min rawn ti ta nih chu thupuana mi kohhran pasarih ang deuh khan in tichuan chung kohhran pasarih Zorama Kristian in a rawn Kristian in a rawn din Paul ram kohhran pasarih tena an rawn din te chu Zorama an rawn ding chhuak a chung rawngbawlna leh sakhuana kohhran ram chu a nung em em mai a an chung lamah thlarau thiangin meichher an keng a Chu chuan ram zau tak a en thin a ni. Kristian in rawn nih tan tir khan in ram kohhran hi nasa takin ka hmang a, Zoram chhit en nan ka hmang thin a ni, a ti a ni. Harhna pawh kohhran atang zelin a lo chhuak a, Paul ram atangin nasa takin ram chhit en nan ka hmang thin a ni. Mahse hun a lo kal tawlh tawlh a, in ram Kristian kum za a lo tling chho zel a, an rawn kal thui tawlh tawlh a, an meichher chhit an dah thla tawlh tawlh ang hian in ram. Kohhran hian hun a lo kal thui tawlh tawlh a, Kristiana in rawn lut thui tawlh tawlh a. Chuvang chuan Thlarau Thianghlim an lo ken thin a kha an thuk ru tawlh tawlh a. Maw? Tisain an kal tawlh tawlh tawh a ni. An meichher van lama an chung lam an lu chunga an dah thin kha an hnuai lamah an dah tawh a. Thlarau Thianghlim aiin Pawl ram ngaihhlutna leh dah pawimawhna tisana maw tisana a chungnung tawh zawk. Tunah phei chuan Thlarau Thianghlim phei chu an kut pawn an keng tawh lo. In ram sakhuana leh Kohhran pawl ramah hian ram damna a awm tawh lo va ni. Min rawn ti ta dawt mai ni chu. Chutah chuanin le chutah chuanin i political party flag zawng kan hal bawk a, political party flag ah leh sakhuana i Zoram Kohhranah hian ram damna famkim an keng tawh lo tih hi Lalpa min pek a ni. Khawi emaw Kohhran pawl ram veng pakhat e chuan hlim zeuh zeuh zan te chu nei mai thei. Mahse a ram pum number hian damna tluantling pakhat maiin an keng tawh lo tih hi Lalpa min pek a ni. Chuvang chuanin chung sakhuana ram zawng zawng chu Lalpan a tak chuan Sawla Sawla hun a lo ding chang a, mahse a hriak thih laksak a ni tawh mahse a la lal reng tho ang hian i sakhaw ram chu a la kal char char tho maw? I chutah chuan sakhaw ram chu a la kal char char tho va, i amaherawh chu khang zawng zawngah khanin i vuina hun inhmang tur a ni min ti a ni. Tichuanin Bualpui Via kal ula. A hmain kan ramah thihna tam tak a la thleng dawn a ni tih entirna turin Samlukhaiah inphum tak tak ni lovin hun kan lo hmang a, tah khan a nung chung inphumin min ti lar em em a, ih tah kha chuan a tak takin kan inphum chhuang lo va, amaherawh chu Bualpui vi hunah erawh kha chuan a tak tak inphum kha a ngai thung tawh ta a nih chu, a tak tak a nih dawn avang khanin I mipui kha hriattir kan duh tawh lo. Thlarauva nu leh pa leh rin tlak tak tak te kan ko ta. Tuna kan interview na Bualpui vei Pu Mawite te ah aw Pu Mawite te inah hian hun kan hmang ta. Bualpui vi thuthlung unau te leh Samlukhai unau te thuthlung unau te ho kan kal kim khawm ta. Tichuan heti laia a inneitupa Pu Mawitea te hi puithiamah an ṭan a ngai min vui turah khan. Chutah chuanin kuang kan han siam chawp ta a. Kuang kan siam chawp a, khami vui tur a nih avang khan Bualpui vi ina Baptist khuang vuak dar tan chiah atangin kan tan ve tur a ni tih kha a ni ta a ni. Tichuan hei an kawmthlangah hianin lei an lai a, tichuanin lei an lai a kuangah chuanin ka awm a ngai a nih chu. Tichuanin Juda Iskariotan Isua a hralhna 30 khan Tiraw, a hranna 30 khan min ral a ngai a, tichuanin kan ram independent entir nan cheng 70 kha a tel em kha? Aw, cheng 70 independent entirna turin ih khami eng lovah khan a tel bawk a ni. Tichuanin khu heti lai inhnuaiah khuanin ih thlan an lai ta kuangah chuan ka mu ta a ni. Tichuanin Pamawite chu puithiamah tangin Vuina hun program chu min hmang ta, lei min vur tak tak mai nih chu. Lei min vur tak tak a, hetia lei min rawn chhilh chiah kuang chhunga ka awm a, lei min vur chiah khan kuang chhung kha hik vek mai nih chu. Hei lum kha awm tawh lo, a hik vek a, ka dai vek a, lei dai vawt ang hian min rawn man ta a ni. Chutah chuanin ih ni khaw hre lovin ka awm a, ni khaw hre lovin ka awm a, ih kan ka nute i te ho phei chu an zam a, ih hai chhuak vat vat rawh u, program kha hmang vat vat rawh u an ti a, tikhan a puithiam te pawh kha ka nute te phei chuan a ti hlauthawng zo vek a, hmanhmawh deuh khan program kha kan an hmang ta ni awm e an sawi danah. Tichuan ni khaw hre lovin ka awm a, kuang chhung awm chu min la chhuak ta, ih ka harh theih lo vangin Min zawn chho va, tichuanin van lamah hian vawi thum inchhungah hian min vawr a, tichuanin ka lo harh chhuak leh ta a ni. Chutah chuanin khateah khanin lei khan min vur mah sela ka thih kha ka ring lo hrim hrim. Chung zawng zawng entirna chu a lo ni ta a ni. Chumi zawng zawng entirna tur chuan kan rama kohhran pawl ram zawng zawng hian ram damna tluantling hi tuman an keng tawh lo, political party ang chiahin. Tichuanin sawi leh sawi hnu mahni veng chhung te te ah chuanin han hlim chang te an nei mai thei. Mahse kan ram damna tur hian, kan ram pum damna tur hi an keng thla tawh lo a ni. Thlarau Thianghlim, Thlarau Thianghlim hi an chung lamah dah tawh lovin lei lamah. A hniam lamah an hung tlat tawh vangin chumi zawng zawng nih avang chuan chu kan rama Lal Isuan thupuan bu-ah Kohhran pasarih hnena lehkha thawn ang khan chung kan rama Kohhran pawl ram sakhua te zawng zawng chu Lalpan i a i Lalpan eng nge an kutah a dah tawh lova a khing tawh a ni tih hi Lalpan min pek a ni tlat mai nih chu. Min pe tlat ta mai ta. Tichuanin. Hetah hianin Paul ram hi ka haw ngawr ngawr a ni miah lova, ka do ngawr ngawr pawh a ni lo. Miin awmte Paul an tia, Vanawia Paul te an tia, ih Pu Lalzawna Paul te an tia, Presbyterian hmuchhuaktu hi John Calvin a nia, tichuan Roman Catholic atangin Martin Luther a chhuak a Protestant a nia, Baptist chu Roger William a nia. Khatiang khan a rawn hmuchhuaktu mi pakhat Paul kha a awm zel. Presbyterian pawh kan tih dawn chuanin Joel Calvin-a Paul an ni ve thei tho maw? Baptist pawh Roger William-a Paul an nih chu hrethiam ang tawh rawh. Roman Catholic atanga an chhuah Martin Luther-a chhuah khan Martin Luther-a mi tak tak Roman Catholic atanga a chhuahpui. Martin Luther-a kha zuitu a nei. Mahse hun a lo kal a member an ngah a Paul-in a ding lian a hming a mawi a ni mai. A dik takah chuan i Kohhran tak tak zawk chu keimahni a in te hi kan ni. Chuvang chuan van awia pawl awmte pawl intithei kan ni lo. Kaw chhung lam pawn John Calvin-a pawl an ni ve tho. Roger William-a pawl an ni ve tho. Chuvang chuan vawiin hian tunge intithei chuang awm? Vawiin hian Lal Isua Krista leh keimahni inkar hi chinfelin a awm em? Tih lai hi kan ngaihtuah a pawimawh hle in ka hria a ni. Tichuanin. Chutah chuanin, dik tak chuan awmte an Kohhran pawl rama do min lo ti palh ang e. Martin Luthera khanin Roman Catholic-a awm lai khan Roman tuna Presbyterian in a zui John Calvin te, Martin Luther a zui te ho hian a tantira an awmna Roman Catholic a a chhunga dik lo kha an lo sawisel thin. An lo sawisel a, an thil tih dik lo point 90 leh tih te kha an lo ziak chhuak ve a. Tuna kan Presbyterian in a kan zui Martin Luther, Baptist ho in an zui Martin Luther kha a tirin a awmna kohhran ho kha a bei a, Roman Catholic kha a sawisel a, a chhung atang khan a bei thin nih chu kal sual an ti ve tho a tih hun lai khan. Chuvang chuan awmte ten kohhran an bei a, kohhran a do min ti bik suh u. In awmna kohhran hmuchhuaktute khan an lo awm tawhna kohhran kha An lo do ve thin. An dik lohna an lo hmu chhuak a, an lo chhuahpui thin a lo ni. Chuvangin kan zavai mai hian pawl chhuak kan lo nia maw? Roman Catholic atanga chhuak vek kan lo nia. Chuvang chuan tunge intithei awm tih lai kha ka sawi leh lawk duh bawk a. Chuvang chuanin i Presbyterian te Baptist ho tena an lo zui thin i te ho pawhin a an awmna dik lo an sawi chuan engvangin nge Pathian pawhin sual chu a do alawm. Dik lo chu do chuan dik lo kha kan do a, kan bei ve ngai. Lalpa ṭih chu sual huat a nei ti. Chuvang chuanin Zawnglei Pastor chhuahna nakinah chuan theologian te hi thlarau thiangin tel lo, mihring finna leh thiamna hmang ten i tinge thun la rawn hrilh ang, thlarau thiangin tel lovin te pawh kan Zawnglei Pastor chhuan chuan lo sawi lawk a ni. Tichuanin Lorraine Vaili Lalpan min va vui tir ta, kan va vui ta, A nung chungin kan za em em. Kristiana rawn tuh tu Kristiana rawn tuh tu an ni a, kan missionary hmasa te. Mahse Vuiliam an ngai ta, kha sap sakhua zentelna kha Vuiliam a ngai ta si ni. Tichuan hun a lo kal chho va, ih chumi kan vui na leh ih mnf kuang kan zawn a, I kan kuang zawn kha in lo hmu ang a, mi tam tak chuanin lo viral ang a, mnf kuang kan zawn kha, kuang kan zawna kha heti lai chu a nung chung tak tak a kan inphum ma kan kuang ka mutna kuang kha ania, Lalpan kha kuang kha bualpui via han la ula, khami kha inhmang tur a ni. Tichuan sakhua, i sakhua zentelna sakhua kan rama Kristian sakhua pawl ram ho tit mai ang aw, Khang ho vuina tur entirna a nih bawk avangin, entir nana in lo hman tawh a nih avangin, Lorraine Vaili-i sap missionary kuang a entir bawk ang min ti a. Mnf kuang leh mnf tih kha a thuthlung ka sawi tel lo, mnf party a party a kha. Tichuan khami leh Lorraine Vaili kan sap missionary te Jentail ram kuang pahnih kha kan kan zawn kawp a nih chu khami viral vak kan rawn zawn kha. Tichuanin. Pahnih zawn kawp kan nih avang khan mnf headquarter ah leh pawl ram zawng zawng aiawh a lian ber chu Synod a ni vai Synod office ah kha kuang kha kan kalpui bawk a, kha kha a viral lo ta a ni. Tichuan kha kuang kha kan zawn kha a ni a tichuan 2022 aw 2022 December ni 31 a niin ka hria ka sawi suah loh chuan khami zanah khanin in ramah. Hun bi te a lo inthlak tawh dawn a, hei ram sorkar te pawh maw a lo inthlak dawn a, hun sarih ram in ram a la chher chhuan a lo lut tawh dawn avangin rorelna Lalpan ka khawih dawn a ti a, chuvang chuanin sorkar mek party mnf kha kuang kha vui a ngai a, Lorraine Vaili kuang nen vui a ngai ta a ni. Chutah chuanin zan dar 12 ah December ni 31 2022 zan dar 12 ah chiah chiah khan Samlukhai kan huanah chuanin kha kuang a nung tak taka kan invuina kuang kha kan zuk phum a ni. Chumi kan zuk phum pawh chu hei hei hi kuang lo ni ta se entir nan i tihian mi kan mu thin ta chung lam hawiin khatiang han kuang kha kan zuk dah dawn a, a rem miah ta lova nih chu. A chung lam kha a hnuai lama awm a ngai a, a hnuai lam kha a chung lama awm tawh zawk a ngai nih chu. Chu a hma a an lo thup thin a kha, lal an lo hnawl thin a kha chung lama awm tawh zawk anga, chung lama ropui taka awm thin kha hnuai tiangah chhia a ni tawh zawk dawn a ni tih kha a entir a nih chu. Tichuanin hun a rawn kal chho ta a, khami a Lalpana min pek Bible chhiar tura min tih chu Puithiam Elia leh a fate chungchang a ni. Puithiam Elia kha Temple a khawsa thin a ni a, a fate pawh kha puithiam tho an ni. Inthawina hlan turin an va kal thin a, an inthawina hlanna tura mipuiin maichama inthawina hlanna tura an va kal thin kha a faten an lo ei ru tlat mai a nih chu. An lo la thin. Mahni insawk thau nan an lo hmang a nih chu. Chutah chuan Bible-ah ti hian inziak a ni. Ka miten maichama inthawina tur an rawn hlan i an hmuh hniam phah nan a tawngkam chiah chiah chu inang lovang, an ngaihnep theihna turin an lo siam a ti. Thiam te rawh. Maichama inthawi turin an va kal thin a, mipui ho kha an sual thawi turin. Mahse maichama puithiam te zawk khan An thil te kha an lo ti sak a, insawk thau nan ten an lo hmang avang khan mipui va inthawi tur te kha an tui loh phah thin. Ka thiam ta rawh. An tui loh phah thin a, kha kha thil kha an ngaih nep phah ta thin a, temple a kal pawh kha an ngaih nep phah ta thin a nih chu. Chu chu tak chu min rawn pe ta a ni. Vawinia hian in rama Kristiana sakhaw ramah hian ka miten inthawina an rawn hlan a, mahse in ram kohhran chuan insawk thau nan a hmang. Intih len nan a hmang. Sum tam tak an hui a, intih len nan an hmang a ni. In ram sakhuana chu Puithiam Elia leh a fate ram a ni. Ti kha, kha kuang kan phum zana a vuina Pathian thuah min rawn pe ta. Puithiam Elia leh a fate number rama in ram chu Puithiamte ram a lut tawh. Tih kha min rawn pe ni sakhuana kha. Inthawina an va hlan dawn a, mahse an inthawina va hlanna tur kha anmahni insawk thau nan an lo hmang thin. Chung chu Lalpan vawiin ni hian a duh tawh lo. Vawiin hian chung zawng zawng bawhchhiatna hnuaiah kan ram a lut tawh. Bawhchhia ula, Gilgal-ah lo kal ul bawhchhe rawh. Bethel-ah lo kal ul bawhchhiatna tipung rawh u, Bible khan a lo ti nih kha. Engvangin nge tikhan a tihna chhan? A tihna chhan chu maw? Gilgal-ah an va kal a, maicham hmun a ni, Bethel hmun te maicham hmun a ni. Chutah chuan maicham hmunah khanin bawhchhe reng, thil ti dik lo reng chungin inthawina an va hlan thin a, Lalpan awmzia awm lo va ti, engah mah ngai lo. Chu bawhchhiatna tihpunna hmun atan mai hian kan hmang thin a, intihmawi nan kan hmang tawh. Jakob-a ram chiah, Jakob-a khan a nihna thup chungin Esau-va hmul a inbel a, a nihna a lang duh lo. Vawiin niah hianin Sunday tin A lo thlen apiangin smart takin, mawi hnai takin, active takin kal ziah. Mahse a lang lo lamah khanin sual ti reng chung si nun kha Lalpan a hria a, sual ti reng chung si a maichama inthawina hmun leh biakina kal thin kha bawhchhiatna tipungtu a ti Bible chuan. Chuvang chuan vawiin kan ramah hian sakhaw mite chu kan ngaina a, active deuh deuh te pawh an tha kan ti. Degree eng emaw ni ah chuanin leh inneihna leh mi chanchin an sawi chuan in Kohhran pawl ramah pawh a inhmang hle kan ti. A langah chuan a mawi. A lang lo lama sual reng chung si a inkhawm kha Pathian pawi sawina a ni tih Bible in a sawi tlat. Chuvang chuan kha kha miin an hre lo. Ngaihsanna tak tak Tisa ngaihsanah kan ram a lut a, thlarau ram erawh chuan Lalpa kan bawhchhe nasa hle a ni tih hi vawiin ni ah hianin ka sawi tel duh bawk a nih chu. Tichuanin chuvang chuan vawiin ni ah hian chu bawhchhiatna hnuaiah chuan kan ram a lut nasa em em mai a, kan ram a tlan nasa em em mai a nih chu. Ṭumkhat chu i ṭumkhat chu hei pawh Presbyterian ka nih lai khanin i Presbyterian ka nih lai khanin i thupuan kan zir a nih chu. Thupuan bu kha lo en leh ula Presbyterian ho chuan thupuan kan zir lai a ni kha. Ka sawi tui deuh tlat mai nih chu. Ka ka inhawng a ni. Umm. I thupuan kan zir a Presbyterian chuan. Tichuan chu kan thupuan zirna ah chuanin hmeichhia leh dragon tih kan zir a ni. Nawhchi zuar part one leh part two kan zir a, lo en ula thupuan kan zirna la nei ho kha chuanin. Chutah chuanin khata thupuan kan zir khan nawhchi zuar part one leh part two nia, part one ah khan hmeichhia leh dragon ti nia, hmeichhia chu kohhran ti nia, dragon chu Lucifer a a ti ni. Hmeichhia kohhran kha Dragon Lucifer khan bei a tum em em a, hnehchhiah a tum a, mahse a hneh thei lova hmeichhia chu Pathian nin a hria a, kohhran chu a ti chak a ni tiin kan zir a ni. Tichuan a pa tu kha kan keu leh a, a pa tu ah ti hian inziak leh a ni. Mi nuai khat sing thum leh sang thum a tiin ka hria. Khami Bible a mi a number chiah ka sawi thei lo. Khami Pathian ina a khawih chhiat ve loh tur te kha hmeichhe laka intibawlhhlawh lo tiin a inziak leh thung si ni. Khami thupuan kan zir ve ve ah khan a hma chiah nawh chi chuar part one ah khan hmeichhia leh dragon ah khan hmeichhia kohhran a ti sia, Setana na ngam lo ti ni bawk sia. Mahse hetah a part two a kan zir leh khan chu chu synod zir lai a nia. Part two kan zir leh khanin i hmeichhia chu i hmeichhe laka intibawlhhlawh lo mi nuaih khat leh tih ah khanin hmeichhe laka intibawlhhlawh lo tih kha a ni leh bawk sia. Chuvang chuanin pa chhinchhiah harsatna laka ta a chhanchhuah tur kha chu hmeichhe lak intibawlhhlawh lo nih kha a ngai dawn ta a nih chu. Khami thupuan kan zirah khan maw? Tichuanin hei hi a dik tlat lo ka ti a, kan bialtu pastor inah ka leng ta a ni. Kan bialtu pastor inah ka leng ta, tichuan kan bialtu pastor inah ka lenna chuan tunge a hming ka sawi lo vang a. Tichuanin i tichuanin kan bialtu pastor inah chuan ka leng ta chu thil chu ka zawt fiah ta nih chu. Ah chu bakah hei pawl chhuak ka la ni lova khati lai Presbyterian ah ka la awm a, tunah chuan Sabbath nei ni ka lo ser tawh ta. Tichuanin Khatih lai khanin i engtinge Paul chhuak ho khanin i Presbyterian ah Paul chhung i awm reng a, i WCC te hi i an an zawm lo hi an tia, Paul chhungah Paul chhung awm reng chung siin Paul chhuak thui ava tiin Paul chhuak ho khan ka Paul chhuak ve lo khan min haw em em thin a ni. Khami ni avang khanin Paul chhuak ho khanin WCC i Zentel sakhaw pawl ram ho hian an zawm alawm an ti a, an zawm alawm an ti a, i kan pastor te leh kan puithiam ten kan zawm lo an ti thin bawk si a, chuvang chuan Paul chhuak ho hian min haw bawk si a, Paul ka chhuah ve lo vang hian kan zir chiang teh ang ka ti a, chuan pastor inah chuan ka leng ta a ni. I ka pu hei chuan pas i Tichuanin, Paul chhuak ho khanin Kristian tlang au bua inziahna te kha min kawhhmuh ta. Tichuan chutah chuanin min kawhhmuh a, chumi min kawhhmuh ah chuan kan va kal i pastor chu ka va zawt ta. Pastor chuanin, Pastor hei kan thupuan zirlai bu ah hianin hmeichhia leh dragon tih kan zir a, hmeichhia leh dragon tih kan zir a, hmeichhia chu kohhran intia, dragon hi Lucifer ah intia, A hneh lo in ti bawk sia, Kohhran chu Pathianin a hum in ti bawk sia, a part two ah hianin mi nuaih khat sing thum leh sang thum kha hmeichhe laka in ti bawlhhlawh lo, Pathianin a chhinchhiah a khawih ve loh tur te ti ni bawk sia, enge awmzia ka ti a, chutiang a nih dawn si chuanin Pathian chhinchhiah nih ve ka duh bawk sia, Pathian chhinchhiah ni tur chuan hmeichhe lakin ti bawlhhlawh lo a ngai bawk sia, kan zirlai pawhin hmeichhe kohhran pawl ram a ti bawk sia, a va buaithlak ve ka ti a. Kan pastor chuan, Awmte, hei chu ka hre bik lo, mahni duh duh danin mahni local church ah kan hrilhfiah mai ang chu tih vel mai mai a kan siam a nia tiin mi lo ti nih chu. Kha ka pastor kha ka vawi sawi mual pho tumna a ni lo va, in lo hrethiam vek ang a. Chutah chuan an hrethiam bik lo va lo nih chu pastor te pawh khan maw a ziaktu hi va zawt teh min tia chuanin va zawt turin Aizawl ah kan va kal a. Chuan WCC te pawh chu tiin WCC pastor hei pawl chhuak ho hian min bei nasa lutuk a, kan zawm reng em tih hi an sawi hi lehkhabu hi va keu ka duh a ni. Ka ti a, chuan Pastor chuan, E, va keu chhin teh. Pastor in min tir ti la, Synod Archive ah va kal rawh u min ti a. Pastor rem tihna chuan kan va zir chiang ta a ni chu. Tichuanin ka u Hriati nen hian kan kal nghe nghe a ni. Tichuan chumi chumi an an sawi Kristian tlang au kum sa kha zakua 50 leh tinge 40 leh tinge a kum chiah chiah ka hre tawh 60 leh tinge ka hre chiang chiah tawh lo. Chumi an sawi pawh chhuak ho in min lo hrilh thin chu kan va keu ta nih chu. Pastor in min rawn tir a, chumi kum chu min lo lak chhuah sak thei em ka ti, aw an ti a, min lo lak chhuah kan kan hmu ta nih chu. Tichuan kan han hmu ta chu Aizawl Theological College building khi WCC in sakna turin a rawn pui tih te, an Laibaria lehkhabu hi WCC in lehkhabu a rawn tanpui tih te, WCC hi Presbyterian mem WCC an Presbyterian member kan ni a kan zawm tih zawng zawng kha chiang tak mai hian a rawn inziak ta nih chu. Chu chu thla kan la nghe nghe a, mahse ka thlalakna pakhat a chhe daih a, I Lalpan rem a tih chuan nakinah chumi a kum zat leh a page a chu nakinah Lalpan rem a tih chuan kan la rawn sawi zel ang a, tunah khian hei innei kal kan nia tih ka lo chhinchhiah tawh lo, ka lo ching chiah tawh si lo va. Tichuanin a duh chuanin archive hall ah in va en veng a synod ah an lo phal tawh kher lo mai thei bawk. I he video ka sawi avang hian chung zawng zawng chuan a lo inziak ko mai ni chu. I chutah chuanin W tichuanin a lo inzawm ngei ta si a, Paw chhuak hovin WCC an zawm an lo tih thin a, dikna kha ka hmu ta a ni. Paw chhuak kha ka va tan ngawr ngawr lam a ni miah lo va nia. Tichuanin thupuan bu ami hmeichhia leh dragon tih leh te hmeichhia leh khami chungchang hrilhfiah turin moderator pension tawh pakhat Aizawl veng khi tah hla deuh hlek lam ah ka han kal a ni. I I chutah chuanin moderator pension tawh a nia ka han kal a ni. Chutah chuanin an inah ka han lut a, i Awmtea ka ni tih thu kha an lo hria. A fapa pawh pastor a nia. Khatih hun laiin a fapa Champhaiah a bial a, an nupa nen a pa moderator pension ta te inah khanin Aizawlah an rawn haw thlak lai tak a lo ni bawk a. Tichuanin a fapa nupui an mo chuanin, E Awmte, i Awmte hian WCC leh Presbyterian an inzawm, sakhaw ram an inzawm an ti a, kan in kan inzawm loh dan hi an hre si lova i au ve em? a lo ti ni. Ka han zawh tum a kha min lo zawt zawk. An mak dan chu maw tah khan. Tichuanin an inzawm ve an inzawm ve der si lova a au an ti chi a ti. WCC te sakawlh hi ka au ve ngai lo. Pek ka nih loh avangin tuna mi kha chu paw chhuak hovin min sawisel nan an hmang nasa lutuk ka chhui ringawt maw ka au ram hi chu kan ram leh hnam thu chauh ka au sakawlh tih te ka au ve ngai lo ka tlang au na ah pawh hei in hriang a ka au ngawh loh ngai lo zin hriang i mahse hei a mak lutuk ka ka kal tlat mai a kan inphum na leh kha mi boruak kha lo ni sia tichuan heng hi kan la sawi chhuak ngai lo interview dang zawng zawng ah pawh vawi engemaw zat ka lo interview tawh. Ka la sawi chhuak ngai lo. Tichuanin, tichuanin kan han kal ta moderator hnenah chuanin, tichuan an mo chuan sakawlh te hi i sawi ve em? Ti sawi ve nang ka au ngai lo, au turin min pe lo ka ti a, khatih lai khanin speaker in ka la awm, Lungleiah te, Lawngtlaiah te pulpit ah ka la ding thin a ni. Tichuanin Khata min lo ti kha sawi ngai lo ve ka ti, a tha lutuk, kan zawm tawp si lo va, member kan ni te hi an tia, min lo ti ni. Chu veng leh mai chuan aw chu chu lawm rawn zawt tur chu ka lo kal ka ti ta nih chu, ka phone ka la chhuak a, kan thlalak, u Hriati nen kan thlalak chu kan ka open ta, ka hawng ta phone ah chuan, ka pu hei en teh, chu chu rawn zawh chhian chu ka tum a ka ti. Paw chhuak hovin WCC kan zawm lo chuti in inzawm Paw chhung hovin kan zawm lo tiin an au thin sia. Paw chhuak hovin an zawm an ti a, min bei nasa lutuk a, Paul ka chhuah ve lo avangin. Chuvang chuan zir chiang turin Pastor hnenah ka kal a, Pastor in Archive Hall ah va kal teh min ti a, a phal heng ka va kal a, niminah ka kal a, chuan hei thla pawh ka rawn la a. Enteh hei han chhiar teh ka ti ta a ni. WCC ah hi kan zawm a member kan ni. Tichuan WCC te nena kan thawh hona leh min rawn tanpuina tih point in an pe thla a ni. Number one, number two tiang khan. Aizawl Theological College te, Library tih te, WCC ho khan an lo intanpui nasa lutuk a lo ni tih kha ka phone ami kha ka hmuh ta a nih chu moderator chu. Chuan chutah chuan moderator pension ta chuan a awm teh member kan kan ni a kan zawm tih takah hianin a hmawr tawh khawp a a ti ta a ni. A tira an mawin kan zawm tawp si lo tih kha a a lehkha nen ka hmuh tak thlapah kha chuan Kristian tlang au synod chhuah a mi ngei ka hmuh takah kha chuan a pha ngam leh ta lo va ni chu. Tichuan a pha ngam leh ta lo va, tichuanin Thupuan bu a kan zir hmeichhia leh dragon tih leh hmeichhia tih chu kohhran a ni a, Lucifer an a ngam lo va tih te, tichuan mi nuaih khat sing thum leh pa ina a chhinchhiah te kha chu. Hmeichhe laka intibawlhhlawh lo te ti ni si tih vel kha ka zawt chiang leh a ni. Kha kha enge awmzia tiin moderator pension ta chu ka zawt leh a. Chuan chu moderator pension ta chuan Awmte kei pawh hei ka hrethiam bik lo, ka hre bik lo a ziaktu hi va zawt rawh min ti leh a. Mahse a ziaktu tak kha chu ka zawt hman ta lo va. I tikhanin i khami kha chu khati lai kha chu a Tah khan ka tawp ta nih chu ka va zawt chiang chhunzawm ta lo, a ziaktu tak kha chu maw. Tichuanin chutah chuanin chutah chuanin WCC hi kan zawm lo an ti a, ih a lo zawm reng tih chu a lang ta a. Tichuanin ih tichuanin am a hnuah chuanin WCC chu World Christian Council khawvela Kristian ho bik inzawmkhawm alawm A hlauhawm loh tih a lo awm leh a, tichuanin chutah chuanin WRC a awm leh a, World Religious Council, khawvela sakhua zawng zawng insuihkhawm tih a ni. Chu Kristian, Krist, WCC chu a hlauhawm loh pawh lo ti ta ang dawn se, WRC chu khawvela sakhua zawng zawng insuihkhawm tih a ni. Chutia nih si chuan WCC hruaitute kha WRC te nen An lo thawk ho leh ta nih chu. Chumi ah chuanin thupuan a mi a zawmpui leh a peng te tih kha a ni bawk sia. Thingkung hi a awm a, a zar chhip ah hnah thel uai nel nel a awm a, a peng a ni tho. A zawm tho, hnah thel ta ṭep pawh kha a zawm a la ni tho. A zung nen a inzawm vek tho. Chuvang chuanin kha kha Rava ka dawn a ni lova khati lai bik ka chhuina kha chu i tisa a paw chhuak ho ina min beihna avanga thu dik ka chhui duhna avang ka chhui a paw chhuak ho zawk thu sawi a lo dik tak ka va hmuh chhuah a ni ta sia khati lai khanin Presbyterian speaker ka nia Presbyterian mi leh sa tho ka ni khati lai khan kei pawh paw chhuak min do nasa lutuk kha chuan anmahni ka khin let duhna avangin thu dik zawng turin ka kal a Mahse, min beihna kha thu dik hlawh ka lo ni ta si ni tih lai kha ka rawn sawi chiang duh bawk a nih chu. Tichuanin kha kha thil awmzia a ni a, khang zawng zawng kan inphumna hmun kha i nichinah khan a video zuk la tiraw? Kha kha a lo ni ta. A mak ve dan chu kan inphum hnu tunah hian enge a dinhmun ka hre lova, khami an laih hnu khanin kha kan inphumna lei khuarah khanin Lei khual kha an la vur lo tiraw? Aw, an la vur ping lova, khatih lai hnu lawk khan thlai an ching a, a tiak thei miah lo a nih chu. A dangah kha chuan a tiak a, mahse tunah chuan a tiak tawh thei mai thei ka hre lo le. I khami hnu deuh lawkah an chin kha chu a tiak thei ta miah lova mak pawh an ti a, hei tunah vur miah lovin a la awm a, aa Lalpan rem a tih chuan nakin hun te la awm a nih chuanin miten an la rawn en ve duh mai thei a, a en duh te in awm a nih chuan Bualpui V-ah Pu Mawite te in ti ula an lo kawh hmuh zel thei dawn chiu a ni. Khang te kha Lalpan nasa takin thu a sawi a, khami Lorraine Vaili kan vui te i December 22 December ni 22 zana kuang kan phum te zawng zawng kha a inzawm vek a ni. Kha kha kan phum chhan kan sawi deuh duah a nih chu. Lalpan malsawm rawh se. A ngaihnawm khawp mai. Awmte chungah lawmthu kan sawi tak zet zet a ni. Kan rin loh deuh maiin hei vawiin chu ka kal khawp mai tiraw a nuam lutuk e. Ka la sawi chu. Ka la sawi ngai miah lo a ni aw kha thil kha. Nia. Sermon a class pawh khan ka la sawi ngai lo. A thar. A thar hle mai. Zoram tana thu thar tur a ni kha. A ropui lutuk. Aw. Chuan tunah hianin Lalpan tih tur min pe a, Delhi kan rawn chhoh khanin thil min hmuh tir a Zoram chungchang Zoram chungchang min hmuh tir a, chu min hmun hmuh tir a chu Hei, kan lo nghak char char ni kum chhung zawng khan ni kum March thla khanin Sangni 24 March thla in Delhi ah kan kal kan rawn haw chho va March thla tawp lamah khami kum chhung zawng khan kan nghak a min hmuh tir tih tur a kha. Hei Sangni 25 rawn inher chhuak a, ih a rawn inhawng deuh tan dawn a, ram boruak ah thil khawih tur Lalpan min pe leh tur hi a inmung a, hei khami inmung deuh pakhat te pawh a nih avang khan vawiin inneih pawh hi kal lo ṭhep kalh ka nia, i boruak min delhtute awm avangin chungah chuanin thlarau lam min dinpuitute zawng zawng pawh kha chu Pathianin kan ram chungthuah thil sawi leh tura Ke min pen tir lehna turah hian min lo tawngtai pui turin mipuite ka sawm bawk cheu a ni. Ropui lutuk. Lawmawm lutuk. Ini in bualpui inneihna atangin hei kan zan hawnga awmte te nen chhip phir kan inah kan lut ta chawt mai ni. Lut ta chawt mai ni. Thingpui te an lo in ve a nih hi. Bualpuiah khan kan riak mai dawn maw kan tia mahse hei kan haw leh sia chhipphirah kan awm ho leh ta dial dial a nih hi tiang sam lukhai lam panin tlan haw leh dawn a ni.